Ngai nei niang Tombing G Mall Koi Manipur atangin a hmasa berah zai thut a chuanin a an la nawn leh hret a ni a tiraw chuvang chuan tlem in i lung chhe deuhin ka hria a enge sawi duh te nei em khatah khan I hope the judges maw judges ten hei ka performance ai chauh a hawn judge lo in a dang tia lo in a ni na maw hei sanga hawi zawh ka hih thei chi a theih u ka men a zo serial numbers te hawng leh hawi takin pai zel ta la maw I hope I hope the people can come on their own serial number so that other people won't have to adjust and compromise their own songs. Nia hei a kal hma thut angai chuanin mahse i hmel ringawt pawh hian point a keng telin ka hria hria em sai lo a chuan hmel tha ti em mai che. Kha chu fiamthu mai mai alawm. Fiamthu lo hmel tha tih te chu a ti a ti ngang ania tlem chuan pawh chu ken deuh ka beisei eng pawh ni se i awn nalh a i zai tha a lak nawn kha chu eng atan mah ti duh suh a ho lutuk kha kha chu rilru nat nan hmang lo la eng pawh ni se Manipur ai i rawn awh thei a Manipur lam tan eng nge sawi duh ni le. Nave kua non vual zawlna teuh leh non deihsakna teuh. Ko ka phu lo hi le le nan pegi keu a tua hia beng hia Aizawl kan pai wa le ei mi te kwa ma hon ol mo ding kha keng ta keu a hi le le hon ol mo wa hon sam wa hon vai don wa thum na khong nei pi wa mo a zo adia ka ki pa tu ka gen nu chu he Aizawl a holian mang zalian te hi aman ko hon na huaya an hon nik pi in chin a zo hu cha la hoi takan ki zil pi mo Hoi takan ki zil pi in chin a chi tuam tuam khong hik pi hei a hoi an chi hi le le ken ka sakhel jaga to hi thei lo zelinga. A rawn haw hunah chuanin pui takin in lo lawm lut hrim hrim dawn nia tiraw. Amah hi kan contestant Manipur contestant hmeichhia zingah chuan puitling ber a nia. Chuvang chuanin kan zingah tel thei kan lawm takzet duhsakna sang ber ka hlan a che aw. Ka bulah hian Zion a thu a. Chuan chinah khanin a zai zo chiah acoustic band hei kan ti rup rup tawh mai tun tun chu enge ih a hrehawm i ti em i duh ang thalin zai them vawi khat chu lak sual zeuh kha awm em kha. Umm kha kha ih keyboardist te rawn tih sual ania a bridge luh dawnah khan maw kha kha ania keiman ka lak tawp lo kha chuanin lak nawn leh kha a ngai dawn sia lak thuai kha ni mai. Lak thuai kha mahse kha anmahni pawhin engmah an comment tawh chuang lo khatiang lai tak kha chu chuvang chuanin i aw hrim hrim kha a ngaihno bei a a ngaihnawm kan lo ti a chuanin enge next stage ah te hei thlen zel te in beisei em? Umm beisei chu ania Pathian thu thu le kha kha chu. Ni e in in zai tha lutuk ania kan lawmpui tak zet chu hei a second a rawn lut tawh bawk a aw i Chuan rei lo te Myanmar lam in min lo en chuan bye bye aw. H Lalmalsawma farm veng lunglei tiraw ang dik em? E kan in hau ngun mawlh mawlh a ni tiraw kan in ngam tawh bawk a le i perfor i ka lo ngaithla tluan hman chiah lo mahse i rehearsal ai khan in zai tha mah mah zawk in ka hria nge ngaihdan. Aw nia Pathian khawngaihna zarah tha tak chuan ka zai chhuak thei chuan ka inhria. Aw i performance vel Pathian fak tak tak in ka hria ban phar in maw kha kha a hmuhnawm a judge comment ah khanin tu tu ber in nge comment ta? U Hlim Hlimi. U Hlim Hlimi in a comment a, a comment tha em? Tha ve tho aw. Tunah chuan a in an ti lang duh vak dawn lo maw? An duhsakna te pawh kha mahse kei chuan ka beisei tlat nei thlen san zel i beisei ve em? Ka hre lo la beisei ve deuh tho mai. Chuanin eng nge a a tawp nan ber han kawm rei ve sak hrim hrim che ka chak a chuan han kal zel na turah ih nangmah ina i rilru ah eng nge hla pai ruk te i nei tawh em? Aw hla hi chu thlan lawk hi chu ka nei ve nual tawh mahse kan tlin zel loh chuan a sak theih dawn chuang lo a. Pathian fakna chu a sa zel thei tho lo tur kan la zai ho zel ang chu duhsakna ka hlan che aw. Le ka lo awm e. Hei kual e. Hoineiva Baite from Manipur a zai zo chiah in Kuki language. So the judge comment all of them commented we said don't comment all of but I think they all wanted to comment. So they were generally very good comments. I think they were saying something about don't force too much your voice because you have a very beautiful natural voice. So use that more. They, that, that's what they were saying. So do you agree? Yes. Anything else you want to say in terms of this competition, your preparation? Did you prepare and sing as you wanted? A di chana chu top 90 a deu a bo kong ki go na la dang ka het lo ta jong hi ka ki kin cha ta lo. I tlin san zel ka lo beisei a kei chu chuan i kuki hla hlek kha i sang a kha kha chu engmah harsatna awm lo we have many many Kuki viewers actually. So I want you to say something to our Kuki viewers. Anything you want to share with them about Zofa Lelte? Your experience, yeah. Ka um nau chi Zofa Lelte ka chi nau hi anu mama in hi zan tua a hi ding hian a khi ding cheng cheng zong hi tau na nin gyal do velang ki hita zong le hi chan ka thunu zong hi pathin phat sa hi na ke pa um wal walen a wal le a kai do ti cheng zong hi na tau na wa na hin gyal do sing na di win kong tau e sang tak thleng turin kan du sak che a top 30 point tin ngei ka be se o. Thank you. Ka lom. Kai bo ka lom e. O tien piang te i zai tha hle mai tiro i zai tha viang a top thluk te pai ron thluk tlor tlor the chu ma che in nervous vak lo niang tiro. O Pathian zara ni mai a. Chuan falam tawng khan duh leh min chhang emaw falam tiro in man original language ah khan aw. Chuan tunah khan i hla sak a kha tlemin min lo explain sak min lo sawi fiah sak chin min no tih kha enge a hla awmzia tlangpui kha. Aw chin tuna tuna chin min no kan tih tak mi kha Mizo tawng an lehlin dawn chuan Zofa thalai te tih na ang tluk kha a ni ta a. Chuanin hemi hla ka thlan chhan hi sawi lawk ta ila kan ram boruak buai karah khanin i thalai tam tak te i ram tan tiraw mipui tan tia thei tawpa chhuah tu te an awm na laiah thapek na ni phah fawmin i kan ram tan hian thalai te u i hari thawk ang u tiang tluk a ni mai Mizo tawng chuanin maw i thei tawp i chhuang u tihna i tluk a ni mai Nehemia leh i a thian ten i Jerusalem tlu chhe tawh te i din thar leh ang u an tih ang khanin i fuihna hla a ni ka lawm e. Chuan i nangmah bikah tuna hei competition i tel chhan hi hmani chuanin i tlem i testimony sawi tawh a i tel chhan ah kha duh leh nangmahni tangin maw i tel chhan ber a leh enge i hlawkpui em tih chin lai kha khawngaih takin min lo hrilh leh thei nge em? E a pakhatna chuanin hemi ka tel chhan chu e han sawi tawp ila e ka sawi tawh ang khanin a ni deuh ber mai a e. Love song zai te i khawvel thil zawnga zai thiam tak tak te mipui an han zai hian an kokhawm thei ang khanin i Pathian fakna ah pawh hianin thalai te kan ko lut ve thei lo mi ti i ka rilru lo nat avanga hemi intihsiakna tel kha ka ni ta a pakhatna chuanin a pahnihna chuanin i Kan harsa ve a, kan khuah maw? I tu hriat hlawm a kan ni ve lo a, khami vang khanin chhungte puih duhna tan khanin ka tel ve kha ni mai a. I khami pahnih kha ni a nia chuanin chumi lo chu hemi i an buatsawi hi tha ka tia kei pawh i hma ka sawn vein ka hria Pathian zara chuanin i kan thlen phak loh ka vawi khat rawn thlenna te nia i hmangaihtu tam tak te leh thian tha tam tak a rawn chhar pha ka lawm. Chuan Falam train ka lawm e an ti nge an ti? Aw ka lungawi tih kha si ko. Eh ka Kan mai tong tak chu e ning vek sen vuma ang ze mo. Eh sang tak thleng turin dusak na ka hlan che o. Ka lawm e. Ka lungawi. Udin te a call ni mi khai ni kha o. Ani hi azai zo chi a azai tha viau a lak nun zeu khom a lak dun na chan te kha han soi fia lok se khongai in. Aw kan hla kha Ka lawm e. Kan hla kha hla har deuh mai nia. Enge musician leh organizer lo lampang ka demna lam ni lovin i kha kha chu kar hnih khat zir tan pawh a har a ni. A khawt vel a kha maw. Chu chu a vai thuah hian vawi thum vel ang hi ka sa chhuak ngem aw ka ti a ni. Chu chu a lak hun lo a tih kha a awm ta tlat mai a kha kha a ki a buai ta vek bawk si ah khan ka rawn ti sual palh ta hlauh mai a ni. Pawi ka ti khawp mai ka ui. I zai chhunzawm leh tawh hnuah kha chuan a tha lutuk kan ti a ni e. Judge in kan boruak an hre vek tawh lo va, in zir boruak pawh hre tawh lo va, mahse thlirtu ten an hre dawn a, chuvang chuan sawi khan a thlirtu te lam lo ka rawh ka rawh a thlirtu te lam tunah chuanin vote hi kan la tel tawh dawn bawk a, chuvang chuan kha tah kha chuanin an duh zawng tak i nih kha chuanin i thleng sang tho tho tur a ngai la ti rawh. Chuvang chuanin kei chuan zai tha ka ti a chuan tuna i thlen chinah te hianin eng nge hlawkpui te i la nei zel em? In musician bik te pawh niang chu ege comment sawi bel tur te nei em? Eh hmasawnna chu tam tak ka hmu ni. A chhan chu keimah hian leh ka aw pawh hi ki hnih velin a sang a san phah. Aw ni danga ka sak phak loh pawh nal deuhin ka sa thei tunah hian maw. Chuan tawngtai pawh hi keimah tawkah ka ti tam ve ropui ka ti a. Chuan in hnam inpumkhatna ih hemi chungchangah pawh hi. A nihna takah chuanin he Zofalal te nangmahni vei rama hi a tir chuan pawl chhuak lampang ngaihna te ka lo nei ve thin. Mahse tuna ka rilru awm chu kan Kohhran Presbyterian in zungawl vei a vei a vei a, a va pen chhuak ang chiah khan nangni in vei a hnam leh ram leh hnam in vei a hi a lo ni tih hi ka hmu chhuak bawk a, nuam ka ti in zing a tel pawh hi aw. Ni e tiraw, veina tla veina kan vei zawng a inang lova, kan tanna tlang tur pawh a inang lova, chuvang chuan a keini pawh Kohhran zawng ah chuan Pres tho kan ni a, Presbyterian tho amaherawhchu aw aw a nih chu ni e, eng pawh ni se kan ngaih pawimawh ber chu insuihkhawm theih kha nia, inpumkhat theih kha chu chu Kawng tin rengah kan inpum khat mek a, lawmawm tak zet a chuan ki hnia i i zai san theih belh thei tih lai tak hi kei pawh hei kan zai hnem na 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 chuan tiraw kan aw te pawh a lo chak tel tel a, chuvang chuan thleng sang zel a ai ki hnih pawh in la san thei mai thei ni tiraw. Ngaihdam theihna awm se tun hi button awm se ka hmet hrim hrim ang tun hunah hian. A lawmawm e ni e, engpawh ni se top 30 thling ngei tur pawn duhsakna ka hlan che a, i tling Zo ta lo hlauh rawng chu chhe lo a nih pawhin i hmel chu hmuh chhunzawm zel kan duh nia aw. E ka zai zel dawn aw. Aw le lo mam tak zet e. Biak hming mawi a mi kha aw chuan LB tiin an ko thin a, Khawzawl lam atangin a ni hi thleng sang zel turah pawh an beisei aw dangdai tak nei a ni a, tunah khan i duang thalin in practice angin i zai thei em? Aw practice a ka zai thei ni mai rawh se, a chhan chu hun kha chet lut chuan musician tan chuan keimahni kan hla kha tam bawk sia tihsual te chu kan nei chuan maw hei a tir ah khan kan musician te pawh khan enge ka i hla bul kha engtin nge a thluk a kal kha te kha in ti chawp a mahse tha deuh chuan kan zo thei. Khualkhua atanga rawn kal te nia mahni band tum thei lo tam tak an awm avangin house band ang pathum kan nei thei a, chungte chuan rim takin sawm chuang khan han zir pui tluk tluk a ni hnih chungin chuvang chuan a rei thei lo a, anmahni performance nei tur theuh an nih vangin mahse kan contestant te pawh a lungawi zan lo mahse kan judges te pawh an hrethiam tho a kha kha chu chuvang chuanin khami mil zel khan mark an pe turah che pawh ngai la tiraw engpawh ni se Khawzawl lam inthen leh rual tha tak tak te tuna support tu te pawhin ei nga khang te hnenah khan eng nge i sawi duh? Ah hei kan kan lo hei veng chhung ang khu mahni district ang vel chuan kan lo zai ngun tawh ta hei competition han tel leh te hi ken san loh phei chuan ril ang tih hlauh tawn hi a tam ve a tin bakah hei kan lo pan kan tleirawl tan tir deuh khan kan kan zai bawrh bawrh a hei eng emaw chen kan chawlh hnuah kan mature deuh tak tak tawh hnuah kan kan zai tha leh a nia chutah chuanin eng emaw ni ah khatiang competition a hei an phurpui rual te pawh kha kan ni lo ni tawh lo mai thei a eh chumi ah chuan eng emaw a awm a kan la thleng sang a nih chuanin hei min la support zel tur khanin ka beisei a ka ka ngen a chuan hman ai kan zai tih ai te kha chuanin ih kan thiam tawh zawk tur te pawh ngai ang chutiang chu chuvang chuanin min lo support a khatiang zawnga an rilru a lo thu tawh anih pawn min lo support thar leh tur khan ka ngen duh An rilru ah chuan a thi hauh lo vang ih zaithiam na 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 chu leh eng nge khaw ai awh te khan i lo thei lo va chuan chu supporters te pawh i ngah kan han ring a chuan kan tleirawl lai inti chiam dang a i hmel hi la tleirawl ropui sei sawi i kum em chi sei duh ka ring lo a mahse A i maw ka zai hma ve anih chu kan naupang tawh chuang miah lo nangin Kan zai tan tih kha kan zai a theih theih khan kan zai bawrh bawrh phur lai kha khan hei mi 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 hriatah khan thiam vang ni loin kan lo in the kan lo hei visual te kan lo hmachhawn avang khan mi hriat kha kan nei hma a a then te chuan kan senior tawh tho ring hei kum sawi chuan an rin ai tak chuan kha lo la senior lo. A ni chu bialnu nei rual leh eng nge takin a nupui nei rual. Dawn hnai in ngaihtuah vel mek kha i nia chuvang chuanin insawi upat lutuk a chi lo nia tih angah chuan eng pawh ni se sang taka thleng turin duhsakna ka hlan che a top 30 ah te pawh hei aia tha leh zuala zai tur pawn kan beisei che a ni aw. Umm Vairengte tlangval David Laltlan Kima a zai zo chiah ah chuan judge te khanin i meng i mit meng khan sawi deuh hlek a kha kha mitchhing i mitchhing tluan tihna deuh em ni? Ai chhing tluan lo maw mahse anmahni kha Eye contact ka zuk nei tha vak lo a. Ani chu i zam han mel deuh hrak kha i zam deuh ni maw? Ka zam ve deuh. I zai hrim hrim ah i ni lei lungawi em? Aw ka ka rin kan zir ang ngaihtuah chuan aw ka lungawi ka lungawi khawp mai. Rei lo te chhung zir si khatiang taka in perform chhuak thei kha a har ania hetiang a band nen phei chuan maw kha kha kan en khan i pah fawm ve bawk si a chuvang chuan tha taka i zai thei nih chuan i thiam viau tihna a ni chu tiraw top 30 beisei em? An zai thiam lo em maw ka beisei lutuk lo ti mai ang ka in beisei ngam chiah lo. Nila zo Falel te i tel chhung hian eng nge nangmah zir chhuah te i nei em? Aw nia i zir zir tur zam tak a nei a hei a ho em chuan ka hre chiah lo mahse ka ngaihdan khan sawi ve mai mai ang a i zofa zofa chhul khat kual vek kan nih vang hian hei games thil ah te pawh aniang chu tiang ah te pawh khanin i kan opponent te tawngkam i duh na deuh deuh tam tak hi toxic deuh deuh hi a awm thin a ni kha kha ih keini pawh mizo te hi hei mizo chu kan eng nge tinge kan tih ang ih lu la hnam kan lo intih ve tawh na ah hian thin te a lo chhe duh maw kha vang khan va tih let duhna ang te kha ta mahse he zofa lelte ka rawn tel chang hi chuan ih ti mai ang tunah hian. Zofa Lelte kan tel atanga kan insenna hi a tam chu ka inti tawh viau a, Aizawl ka awm atang pawhin khawilai kal dawn ni se taxi fare te a lo ngai a tikhan ka inseng mahse ih enge kan Zofa Lelte atanga kan unau hnam dang zawk te hetlai rawn thleng tur ringawt pawn sawmawret hi sangkhat sanga vel a ni ta chutah heta an thlen in atanga tlai rawn thleng tur pawn kei a lo inseng ve kha chu a lo nep lutuk a chu chu ih enge kan unau Zofa te midang ho hi hnam dang ho hi ih An lo ti bik ka ti kha kha keimah chuanin keimah challenging min ti enge aw zai kawngah pawh min ti phur a ih challenge tam tak min pe aw an mahni tin an mahni hi ka va friendly ngawih ngawih tawh bawk a tunah hian maw aw e a van lawm awm ve nia hnam dang in tina i sawi tum chu ka hrethiam a hnam khat chu kan nia mahse ih hemi chi dang aw tawng dang hmang aw Tripura atanga rawn thlawk vak vak te an awm a nia aw chuvang chuan a nuai nuai dawn seng te an awm a mahse i sen cho kha tlem bik chuan a lo nia chuvang chuan keimahni tawk zela kan sen a kha ih a malsawmna maw a englo eng nge a rah kha keimahniin kan seng tho tho a ni chuvang chuanin chu chu top 30 thleng han seng chho la kan ti viau a chu ka inhmuh leh zel pawh ka beisei a ih i bula awm a nuam a ih i zai pawh a ngaihnawm a chuvang chuan duhsakna ka hlan mawlh mawlh che sawi bel tur te i nei em? Nei lo ka lawm. Kan lawm e. Joseph N Sawngkhual Lian Manipur tangin ani hi Manipura kan mipa neihchhun a ni tawh a kan pasal neihchhun a dik em chuvang chuan a zai tha a inti em tih te kha kan ngaithla phawt ang a so how do you think your performance was? I was quite satisfied but seeing the judges compliments there can be many there's many room of improvement there can be yes. I think room of room for improvement is okay as long as they're not saying you sang very bad right I think they're very critical today with everybody because the stage is getting higher and higher. So, sing in Paite? Pardon? Paite language. Yes, Paite language, yes. Okay, chuanin i Manipur bika nangmani supporters mo atan enge i sawi duh. Do you want to say anything to those in Manipur? Ah. Ah, tutan level a ka ka kilam et het lo ka phu lo I don't deserve it but nona thum pi na teu a bik takina pi le pu te ka sung te bang a bik takina bana veng le pam u le nau te na thum pi te teng teng tunga ki pak pen ma ka hi chi kha ka hon gen no ma bana hei lama Aizawl ma ma le tanau lai na paite community te tampi awm a hei te le no han pan pi pen ma wa hei te teng teng tunga on support teng teng tunga ki pak pen ma ka hi topan a leh tam se min on bual zawl le chi ka thum nai. He Paite community ah chuan a lar tawh ngawt tak a mah hi maw I think you'll be very very famous in the Paite community now so I wish you all the best I hope you make it to the top 30. Thank you. Okay bye. Lalnunpui chiti veng atangin rawn kal a mahni band i nei thei a kha kha harsatna te nei em band neih chungchangah te khan. Nei em em lo. Aw i Zema bawk ho mahse kan veng ho kha ka hmang ta lo hrim hrim ta. Zema bawk ami kha kan han hmang chawp ve nawk nawk keini pawh. A nih chu chuan i zai hrim hrim kha chu mawi khan ti hle mai kha hlim hlim in i thu lam bik khan sawi a enge i pawm zawng a ni em? Aw ania a hlawk thlak kan judge ho hi an thiam em em a an vai hianin a hlawk thlak thei khawp mai an comment pawh. A nih chu chuan Mizo Idol kha i lo tel tawh ni maw? Aw tel tawh e. Thleng ngei thleng kha. Top 20. E top 20 lai lo thleng tawh chu kan top 30 te chu i thlin ngei beisei la tiraw? I in beisei em? Nia beisei chu han beisei phawt ila ka hre lo lan thiam hlawm a. A ni chu chuan hemi ni leh kan competition bik te hi eng nge i lo hmuh dan tha te i ti em? Aw a tha ka ti khawp mai tiang hi ka vawi khat hriatna ania competition dang hi chu tlemin eng nge ka sawi thiam lo tuna mi nen hi chuan a danglam ka ti a ropui ka ti tawp. Thlarau lampangah pawh Pathian Enge ka sawi thiam lo. Ani chu Pathian hla hi enge KTP eng kohhran nge ni? Presbyterian. Aw KTP lamah te pawh i zai thin ang tiraw? Aw zai thin. Eh ani chu chu Pathian hla sak ngawr ngawr chuan thlarau nun hi lo chawm nge nge ni tiraw? Nia. Ani chu e chuti chu thleng sa zel turin duhsakna ka hlan a che aw. Aw ka lawm e. Keipawh le. Awle Simon Lalpek Kima a hming hi kan ti dik hlei thei thin lo a Samuel Vanlalpek a tih a awm ve a chu nen chuan kan hriat pawlh deuh tlat a sap hming hi kan la ti thang lutuk lo nia engpawh ni se ih a a zai zo chiah a khawi khua nge kha Khawzawl aw Khawzawl lam atang Khawzawl lam atangin thiam hlawm hle mai a in la inthleng sang viau dawnin a lang a pawh ni se tunah khan hlim hlim khan an comment a I hla kha i thlang fuh lo i inti nge a tha i ti viau tho. Tha chu ka te ka thlang a chutiang vel chu. Aw chuan i zai thang tih kha lang reng mai a tiraw. Tin idea i nei bawk a, i technique kha a tha em em a ni. Mahse tuna hla kha chu i thlang fuh lo niin ka hria. A chhan chu i aw nen chuan high note deuh hi sa chi i ni lova. Entirnan Zoram hmangaihtu Zo tih lai te hi a sangah chuanin lam har tak a ni a. Chaw Khawzawl lamah hianin an hmelhriat tawh viau ang che a chuti chu. Hmelhriat viau em em lo ang, ka la zai tam lo chutiangin maw hei KTP Kohhran tih vel angah hian ka zai a chu chu ni mai. A ni chu chuti chu mi mipuiin an hmelhriat chho zel tur a che ka ngai chumi tur chuan top 30 pawh i thleng ngei turin ka beisei a, nangmah bikah beiseina te a awm em? E ka hre lo lekha chu chung lam thu thu ni se la. Ni e, awle sang tak thleng turin duhsak na kan hlan a che aw chuti chu. Awle ka lawm e. Competition level a sang tel tel a, an zam tel tel thin a, mahse Esther hi chu confi tel tel in ka hria a, chuan chuan i zai pawh ring tha a, a nalh em em a, a sang pawh ka rin ai daih lo thin a, enge comment ah te i lungawi em? Aw lungawi e. Chuan i hla kha hlim hlim i hla ania, hlim hlim khan a comment ta em? Hlim hlim in a cover a cover ve maw? A cover zawk maw? Cover zawk. A nih chu i zai nalh ka lo ti lutuk a chuan chu Palel tete i nuam i ti em thian te i siam hnem tawh em? Nuam ka ti lutuk thian pawh kan siam nual mai an awm nual mai nuam ka ti tel tel a. A nih chu kan ramah hian cham reng turin kan duh che a, i Esther Vanlelpek Lawmi. Ral te mi kai ni Sailo. Sailo zawk sorry sorry chuan Myanmar tangin tiraw Vawichi rawn nal hle mai a heng zawng chu i rawn keng vek tihna mi Aw aw rawn keng a rawn ring lawk nasa hle mai a mai hmel tha hrim hrim bawk a chuvang chuanin in unau te Myanmar in unau te tan thuchah nei leh duh te nei em chuan kan duh tawk dawn nia. Myanmar a kan unau te ho hian an lo an tang na ve em em a YouTube lamah pawh ni se min lo thlir reng thin a ih phone lamah pawh ni se messenger atangin maw kan lo thlir reng cheu nia Zofalel te kha eng nge a tha an ti em em a ih a tum pawh ril an ti a Zofalel te hi ih kha vang khan kan ngai hlu a kan ngaisang a kha kha kan rawn tel na chhan pawh a ni a kha vang khanin Myanmar rama kan unau te pawh ih hai aia maw eng nge min tawngtai pui a chuan min lo lak pui zel turin heta tang hianin ka hrilh duh cheu ni ih min ah min eh min fuihna lakah te eh messenger lamah te pawh ni se eng nge fuihna tha tak tak te maw ih min hrilh nual a khang avang te khanin ka lawm em em a ni tih kha ka sawi duh bawk a ni. Eh nangmahni vang a ni tun thleng hian a confi em em a ni chuti chu kan lawm tak zet e top 30 thleng ngei tur pawn duhsakna ka hlan a che. Ka lawm e. Gogen Thanga. Thangtea kan ti mai ni a, ni ka nau duat em em kum sawmpanga mi a ni a, chuan i tunah khan kan fak che tih hlim hlim i sak kha tiraw i sa a, enge comment kha ka ngaithla ve hman lova an comment tha em? A ka duh aiin ka lo sa sual a, a duhthu hi sam lo a, comment lamah pawh khan ka sak sual ka sak sual avang khan comment pawh ka duh aiin tikhan a lo tha lo nghal a, kha chu a awm sa reng a ni e. Aw a nih chu, i aw hrim hrim kha chu rawn chhuak tha ka lo tia. Chuan i practice naah khanin midang kha i kian nasal tuk tih te kha ka lo hria dik em? Ni e, e ka thlenna hi hetah hian ah Pu Zaichhawn te nia chuan hetah hian kan host nu hmel tha deuh mai nia anmahni ina nia ka thlen hi ah khatah khan ni bawk sia ka thlen khami in vekah khan ah zirna hun kan nei a in neitu ka ni mai e tihin tikhan ka thiante ka lo kian lutuk a tikhan A tawp pah phei chuan kei tak ngial pawn ka lo chang lo tep a ni. A fel lutuk a mah hi inchhung chet phei chu hnehsawh lutuk banner tar ni se lo hnehsawh zel a chutiang chuan talented multi talented an tih ang a rilru te pawh a fel em em a tlawm ngai a chuvang chuan Pathian remruat ni te chuan i thleng chho chho zel ang chu tiraw i beisei em? E khai ka thlen ka thlen chhoh chuan ka lawm khawp ang a mahse a tun thleng Pathianin tun thlenga min kaihruai tawh hetianga min min hlan kai tawh hi ka lawm tawk tawh lutuk. A ka thiante ke hian ka kian duh tawh zawk a ni ka lawm tawk a. Kian bik mai lo i ngaihawm dawn lutuk min haw san daih che chuan i Champhai ah tiraw Champhai ah min haw san vang vang dawn i chhungten an ngai tawm che tiraw. Ni e, kei pawn ka ngai thawh, ni pawn min ngai thawh chuan ka ngai. A ni, chu chu chelh dan awm chhun chu tlen thlen san kha nia, chuan chei thlen sa thleng sang ngei tur duhsakna ka hlan a che aw. Awle, kei pawh ka lo awm e. Zai ngaihsang sang sang i tunah han zai zo chiah a zai tha lutuk a, chuan nimin atang khan emotional tawp tawh a mah hi, she was very emotional because this song means a lot to her, so I want her to explain in her language what the song means. Um hei lai hi le um hoi ka sama ma a phuak pan le phuak sam ka sama ma la thak ka hi zama maw ih kei a dia a hoi zia ka hi le nalh ka sak mah mah zia ka hi le ih hei competition ah tawh a ki tuak mah mah a la kha zofa te ki pum khat na hmai topic ah kha a la ki phuak mah bang zen ah a nalh mah mah a la kha umm ki ki lam dan na leh ki dei ki bat loh na te maw la khiai in. Ki pum khat ni ki it tuah ni chi dan lama hi a hoi ka sama ma i ala phuak pa le ama tunga ki pa thu ka gen a hi. And have you enjoyed your time here so far? Ah nuam lo ah I really enjoyed it. Okay, I I'm sure you miss home as well. So what do you want to say to your family? Aw in le ka miss lo a ka nu le pa ten le i a gala pan an hah tir lo a maw mau le ka miss tawp a an pai thei lo aw thuai lo mah mah hi le le ki gam lai chiang a pai na di le hak sai chiang a a gala pan hon na en wa ka ki pa thu ka gen a hon na chir je na di te wa a zo no le kon miss lo mah mah na wan ka kal ka kai in ka kal ka kai lo hi le le hon na chir zel leo te chi kon gen a hi. Mahse haw mai kan la phal lo nia aw chuan top thar te tling hei turin duhzana kan hlan a che. Ki pa ke. Ki pa ke. Lalthan Thuami of Bung Thuam a zai zo chiah a. I a zai mah khan nervous tak tuk a mahse chutiang em em chuan i leng ka hria comment a van tha ve tiraw. Nia ka rin aiin a tha. Chuan eng hlai nge sak a? Ka hring nun tih kha. Ani chu zirna hun te nei tha em? Oi a thu pawh kha ka thiam bel lo a maw ka nervous lutuk a mahse A dawn a min lo tih vang kha aniang. Hei dawnah te hian kan in tawngtai pui lawp lawp zel a, a kut hit vek pawh a han lum pup pup nghah mai in ka hria maw tawngtai pawimawh zia chu chuvang chuan khat i thlen san zel hunah pawh kha kha ingaih pawimawh ber tur a ni zel dawn a, i thlen san zel tih beisei em tikhan comment tang khan beisei awm viau tiraw? Tlem chuan aw beisei awm ve mahse ka hre lo. Vawiin chu hei Kan kan va chhelo ve kan in match reuh ve tiraw nia i thlen san zel pawh ka beisei a enge overall ah tun Zofalel te tel atang hian hlawkpui na i nei te min hrilh thei ngem? Aw ka hlawkpui a tir atanga a tun thleng hian maw hlawkpui na hi ka chhar chho zel keimah hian maw ih zai ka lo tui a tin ka tuina ang ang a engkima min lo support tu te ka lo nei zel a a chawp te te in Pathianin ih rem a lo ruat a. Chuvang chuanin Pathian Pathian pawh a fiah phah keimah ah ka ti ka ti lo thei lo. He he saw ka telna ah hian ka hlawkpui a ni tawp mai. A van lawmawm ve aw ei hmu zel chu kan beisei ngei awm dawn lutuk a i tlak mai chuan chuvang chuan tlengsang zel tur duhsakna kan hlan a che aw. Ka lawm e. Keipawh le. Chawi sangi te te tih a kan koh mai. Hetah chuan a lar lutuk a chuan kan contestant cute ber a ni bawk a. I la naupang hrim hrim a mi? Naupan hmel vak pawn ka hre lo. Kum sawmpakua ka tling tawh. Aw sawmpakua lai ni tawh a, ai naupang an awm mahse sa lo chuan cute ber a ti han a thlang a, khi a awm nghe nghe a. I zai tha in ti em? Ka hrethiam chiah lo, ka la ngaithla lo maw ka zai kha. Sawlai chang kha chuanin sound kha. A hriat that theih bawk si lo mahse zai ka hriat a har lutuk a. A nih chu. Zam vang nge pawh chu ka hre ta. Zam vang khan a beng kha lo phui vek a ni mai thei ni. Mahse nia inzir hun pawh kha i nei tlem a, inzir chhunah inzir tha viau in ka hria kha lak a mawi hrim hrim kei pawh ka sa nasa thin a, chuvang chuan ka sak ai chuan i sa mawi daih zawk a nia. Thlensa zui beisei em? Ka hrethiam lo le Pathian thu thu ni rawh se. Chuan nangmah hian supporters enge lunglei lam tan te nei tha em? Aw ka thiante hian min support khawp mai a, tuna ka hla tlan tur pawh kha i An rawn thlang ta anmahni ngei a, pali panga vel te kha min rawn thawn a chuanin hei hi Sachin la min rawn thawn rawh an tia ka sa a tikhan ka va thawn leh a chulai chu la dik a rawn sa tha leh rawh tianga tiang chunga thlang kha kan nia maw. A van lawmawm ve chuti chu i thlen san zel pawh i thian ten tangkai hle dawn ni maw i thian te chungah pawh lawmthu kan sawi nghal a ni chu aw e duhsakna ka hlan che thleng sang ngei ngei ang che aw. Ka lawm lutuk e. Zoparmawi Lawngtlai District atanga rawn kal nangmah chu hmeichhia in tling tawh em in district atangin? Aw tunah chuan keimah chauh. Aw a ni chu chutia a nih chuan i inbeisei reng em tun thleng thleng te hi? Beisei chiah lo tun thleng hi chu ka beisei lo. Chuan lai atangin i zai tiraw? Aw. Aw a ni chu chuanin nangmahni district lam atangin supporters te nei tha em? Aw a tunah rih chuan han ṭan vak ngaihna hi awm rih lo a, round te la sang em em lo a, mahse thei ang tawk chuan ṭawngṭaina te kohhranah te chhungkua te chuan min neihsak ve ṭhin. He van nuam awm ve e, a sang tawh lawm top 50 thleng pha lo te hi an tam a nia, ni la top 30 kha i beisei em? Ka van bei 50 50 ve reng 50 50 Saisual te pawh kha lo awm ve deuh a. A ni chu chuan hei lai tawng hei zai kha kei chu ka hlut ve hrim hrim a, hei keimah pawh hi lai nula tho ka nei hre lo mai thei a maw, lawn deuh chu lai kan nia a tawng hi ka thiam lo va chuan chu a sak tal ila thiam alawm chuvang chuan ni e khatiang a hnam hrang hrang represent hi rawn kal thei kha a lawm awm a, eng nge Zofalel te tel tel chinah hian nangmah hlawkna te i nei tawh em? E nei teh reng mai e experience tun hmain tiang competition ah hian KNP kohhran program tih loh ah chuan ka tel ngai lo a mahse tun hi competition ang pangngai Mizoram ang te chuan ka vui khat tel na ania a eng tun dinhmun hrim hrim pawh hi first round audition kan nei atang khanin hmasawnna chu ka nei tawh keimah chuan tun te hi chu a sang tawh lutuk ka tan chuan maw ka lawm tawk tawh a ni chu. A ni chu e i lawm tawk tawh viau nan keini chuan thleng sang zel turin duhsakna kan hlan chu. Ruatpui chhingchhip tiraw i stage ah hianin hei hei ai mah competition dang ai tel tawh tiraw? Aw tel tawh khawiah YK Solar ah te. E YK Solar ah khan lo hmelhriat tawh che tah khan i thleng sang viau in ka hria dik em? Pahnihna. Aw a nih chu pahnihna ni chung si kan kan stage a rawn mawi leh duh hi kan lawm tak zet a i thiam bawk a i i band te kha pawh chawp nawk nawk an ni nge? Aw pawh chawp nawk ni zan ah kan zir ve nawk nawk tawp. Aw a nih chu i thiam sa hrim hrim a rawn lang chhuak mawi hle mai judge comment a i lungawi em? Aw lungawi ni mai. A nih chu chuan i thlen san zel te in beisei em? Ka hre lo le Pathian thu thu ni mai. Top 10 thleng hi chu han em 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 phawt ila tiraw? Nia. A lawmawm tak zet Serchhip lamah support i nei tha em? Aw nei tha ve ni mai. A chhingchhip ka ti na sorry aw. A nih chu hetah i cham ring ange i haw zeuh zeuh thin nge an ti nge i ti? Niminah ka rawn kal a. Rasul hnuaiah khan ka rawn kal a chuan zanah kan zir chawp a chuanin A theih chuan naktuk velah haw leh kan tum. A ni chu i rim dawn hle mai hnathawk lai mi ni. A ni lo e, ni lem lo. A ni chu eng pawh ni se top thar thei hmuh leh ngei beisei ang aw. Nasakna ka hlan a che. Mek ruatin khum, ruatin khum an ti tawp em? Lai tawngah hian a ti hi a tel tawh lo tiraw? A Mizo tawng ka hming tak hi chu Mizo tawng a nia. E chutia lo a nih chu a nih chu. Chuan Lawngtlai atang hian engzah nge la tling cheu? Tunah hian Lawngtlai district atang hian pali pali kan la tling aw. A nih chu la tha threh thaw a nih chu a lawmawm tak zet eng nge? Supporters te nei tha em lai district atang ten? Aw hei min support tha khawp mai a hei eh welfare lama kan president hian min buaipui nasa em em a ni aw. E a nih chu van lawmawm ve chuti chu thlen san zel a ngai ni chuti rawh. Nia Pathian thu thu ni mai kha chu. I thlen chinah tuna i experience chinah hian eng emaw zir zir chhuah te i nei em? Aw hma sawi tawng khan tawngkam hi ka thiam em em lo a, hmasawnna chu tam tak a awm a, a hmasa berin sawi leh ila rinna kawngah hian min pui nasa em em a, Pathian fakna hla hemi ka zir atang hian ka nunah hian hmasawnna tam tak a awm a, ama rinna kawngah pawh ni se. Aw chutiang chu ni mai aw i tiam vak lo. A van lawmawm ve chutih chu i Lawngtlai lamah pawh i zai chhunzawm zel na gospel i sak chhunzawm i ring em? Aw ka sa zel ang. A ni chu khawtlang kohhran tan malsawmna i nih zel kan beisei a mahse chumi hma chuan top 30 tling ngei kan beisei aw. Aw le ka lawm tuk e. Kan duhsakna kan hlan a che. Ka lawm tuk e. Lawm e. Ti Lalthlamuani Pukpui tangin tiraw rawn kal vang vang hi zi hun kha in ngah em? Ngah hran lo a maw kan musician lampang kha i thawh thanah khan program an neih avang khan hei cancel thei lo nei avang khan i thawh than zanah khan kan han en a dawn a chuanin ka aw kha chhuah thei lo avang khan so nimin chawhnu lamah kan han ti leh a la phui a phui tulh tulh ni chu mahse mak ve deuh deuh chu maw nizanah pawh ka zai thei miah lo ta kha mahse tunah chuan ka ti sual ang angin ka rawn zai chhuak thei tho kha maw a mak chu ka ti ve tho tawngtaina vang a ni ka ti tho ka mi ka aw rawn chhuak kha maw. A nih chu zai tha thei mang lo zir chiang lutuk lo tan chuanin a i zai thiam hrim hrim chu vang chuan judge te pawh na hmasa pawh an hre tho a tiraw chuan chuan Pathian ram rawn chuan tling tho tur a ngai la i rawn thlen chinah hianin leh hemi competition tel chinah hian eng nge hlawkna te i nei tawh em? E a hlawh i maw a tam ti mai hei ka sawi vak chuang lo nangin mahse hei a bikin contestant te ah ti ta ila hei kan hriat angin ih hnam hrang zo hnahthlak ah pawh hnam hrang hrang kan ni ta. hei tawng in hre pawh loh mai la english emaw hei an tawng tawi emaw mizo tawng an mahni pawn an thiam ang ang te an ti a min be bawrh bawrh a keimah zawk hi mi ka va biak bawrh bawrh ngai lo zawk avanga an mahni hian min ti tlang nil zual a maw a hlawk thlak ka ti hemi ringawt pawh hi ngaihtuah ti tunah pawh hetah Tripura lam te Manipur lam te tikhan hei hmelhriat kha kan nei ve ringawt hemi kal tlang ringawt pawh kha a hlawk lutuk a ni chu bakah ih maw ih enge Pathian hnenah pawh ka tawngtai tam phah bawk a le ih maw ih a ri hei Pathian a rinawm zia te a rintlak zia te hi ka hmu nasa tawp a nih chu tun thleng hian tawngtai puitu pawh ka ka ngah bawk a hei ka kan chhungkhat te kan thian te tiang te pawh ka lawm vek kha ngau chungah pawh khan maw chutih rual chuanin ih Pathian a rintlak zia ka hmu nasa ber hi ka lawmna pakhat a ni ka inchhir lo khawp mai. A van lawmawm ve thian thar i siam teuh i fel hrim hrim a a chu bak vei nal tawp i rawn ta siau mai sia hei ka pheikhawk nen hei match riau i kawr ka aw le a lawmawm mai nia a lehpekah pawh hmuh zel che kan beisei a Pathian rem a tih chuan top thirty pawh tling ngei turin duhsakna kan hlan a che aw Ka lawm e. Keipawh le. Tunah hianin Zofalal tia kan host kan kawm dawn a, enge hemi host vel te hi a harsa em? A tawng duh hi chuan eng vak mai hi lo harsa lutuk a, chuan chuan harsa ve thin kan chau vel tuk a hei kan tlaivar zak zak a chuvang chuan a chang hi chuan han zawh vel te pawh hi maw han stage a han din te pawh hian tawng sual te awl vel tuk. Ani chuanin. Benthria an keyboardist kha ngei ngei dan amah kha. Benthria keyboardist ka van hre tawh lo em em tu ber kha nge. Mood station keyboardist ve Mood na kha. Station keyboardist ka mu kan lo nei kan va han nei changkang em em chuan nangmah hi eng station nge? Kei hi chu play station. Chuan kan drummer kha eng eng ber nge? Kan drummer kha chu umm left station lampang daih a ni kan drummer kha chu. Ih Sawma ania ni hi min interview tu hi Sawma Seki atanga kan hriat ania chuanin rawn lang lawk teuh in hmel rawn ti lang lawk in hmel rawn lang lawk please band thria kan musician fel em em te hi Sawma hi Dinthar venga ih Chhinga veng zawk ah ka sawi sual lui anih kha Chhinga venga anmahni hi ih engzat na ngei nih kha pahnihna pahnihna ania hei hi chu pakhatna tiraw nih kha 2019 ah Seki ah tho. Chuan ven eng eng ven ang nge ni? Ven a pachuau. Ven a pachuau. Chuan hei hi Ven a chhangte. Ven a chhangte. Ani hi LCDC. LCDC. Aw a an drummer a ni. An ni zarah hian. LCDC kha full form chu Lily Veng Culture and Drama Club tih a ni a. E chutiang te hre hre ve awm tak ka ni. Lily Veng a cheng ka lo hre lo reng reng. Kan ben hi keyboardist ah hian pachuau hmeltha kan ni. Ben thi hming hi kan la phuah chhuak chiah lo va. VSB. VSB maw em? Vena sawma vena. VSB a nih chu VSB chu nghah kan lawm e. Zaithangpui Zaite Zote maw Zote mahse J O U tia spell ang chi kha an ni a chuan khawi veng nge kha ka lo thei nge leh tawh. A veng chu Zuangtuia ka cheng keimah. E e Zuangtuia Zuangtui lam nula a ni a nula ni ngei ang tiraw? Aw. E awm rawh khik ka zawt lo mai ang. Awle kha ka chu zawt lo mai. A zai tha lem lo ka inzir hman lo lutuk a ni zahan darkar khat vel chiah kan zir hman a. Tripura han i zin i han zin a i han ti lawp lawp phawt a. Ti lawp lawp phawt a Tripura atang rilru rawn hah ta char char zirna hun tur kha. Tripura atangin band rawn zawng char char a. Rawn zawng char. Aizawl chhungin mahni band zawn tur kan tih vang khan theihtawp chhuahin an zawng a mahse kha in band chu an ti tha khawpin ka hria tiraw. E a lawmawm lutuk. Kei aiin an confi zawk daih a. A nih chu eng pawh ni se i aw a hma pawhin i confi chuang lo va i thleng sang zel tho a chu mai chu confi lo deuh khanin i top ten ngulh mai anga tiraw. Chu pawh chu hriat lo. Pathian thu thu ni se enge Zofalel te tel tawh chinah hian hlawkpuina te nei em? Pawilo a khuh lak lo em mai nakinah nidangah kan interview chhunzawm mai dawn nia sang tak thleng turin duhsakna ka hlan a che. Lalramkima chawi lung ih hei ka pa atanga ka hriat chian em em chu size lam hi ni lo maw tilo te te atang hian thil that deuh deuh hi rawn chhuak thin a chuan chutiang maw chuan i aw hi a mawi hle mai pui hle mai zai tha in ti em. Kan zirna ai chuanin ka beisei ka khum in ka hria. A van tha ve beisei khum kha pawimawh music nen han tih phei chuan maw live band nen phei chuan chuvan chuan inbuatsaih hun inbuatsaih hun te nei that vak lo tihna ami? Aw inbuatsaihna hun hi ka nei lo a chuan chu nimin khan current hi a thim char char avang khan nileng khan ka inbuatsaih thei lo a chuan. Nizanah khanin dar sawm pelh hret atang khan kan inzir tan chauh a, chuan dar khat leh chan ve vel thleng kha kan meng a, chu chu ni mai. I chau dawn a nih chu mahse chau chung chung pawn tha takin i rawn zai thei a, Zofalel te hi a i lawkpui hrim eng nge inzir chhuah te min hrilh thei nge em heta tang hian? Aw hlawkpuina tam tak ka nei a keimah ah i intihsiakna hrang hrang ah ka tel tawh a ti mai ang hei Mizo Idol angah te pawh ka lo tel ve tawh a ni. Mahse a in an lohna tam tak hi ka hmu a i thlarau lamah te i rawngbawltu kan nihna avanga Pathian fak kan nih chuan fak mai hi i kan tan a tha hle in ka hria a i eng nge ni Improvement tam tak hi music hi kan sawi anga ka man chiah lo thin a, mar chu hei tunah pawh Pathian khawngaihna zarah Pathian tanpuina liau liauin ka beisei ka khum a, ka lawm tak zet a hei hun ka rawn tel hi ka hlawkpui tawh khawpin ka hria. A van lawmawm ve. Pathian zarah nia i thlen sar zel chuan improve na tur tam tak a lo awm ngam mahse thlen chinah pawh a ropui ka ti ngaihthlak ka nuam. Top 30 pawh tling ngei turin duhsakna ka hlan a che. Ka lawm lutuk e. Kual e. Hmingmawi a zai zo chiah kha train rawn kal kha ka theihnghilh leh thin. Luangmual Aw Luangmual ka theihnghilh tawh lovang a chhan chu a lehpek ah hmuh che kan beisei nghal ringawt a nia aw. Arrangement ah chuan arrangement hi ti pui ber a chuvang chuan a harsa ber reng bawk dawn ta chuan keyboard hi hei pawt chawp a mi tunah khan. Aw pawt chawp a ngaithla ringawt kan sa ho hman lo a ngaihthlak chuan a ngaithla. A turu hle mai chutiang chung chung pawn khatiang khan in ti chhuak thei a a ropui nangmah zai hrim hrim kha a mawi a comment kha A tha lo a ni viau chuan ka hria enge ngaihdan. Aw hmasawnna tur chu aw hmasawnna tur kha chu la tam khawp mai. A nih chu chutih chu keini beisei em? Beisei deuh tho a chhan chu min lo thlir ruk vel te khan sawi sia. A nih chu e chutih chu sang tak thleng tur pawn duhsakna ka hlan a che aw. Kei pawh ka lawm e. Elizabeth Vanekimi Darlong all the way from Tripura just sang so I just want to know how you felt about that. Your performance. Uh, actually today I It's okay. It's okay, it's okay. Pawilo, pawilo, pawilo. Pawilo. I zai tha lutuk ania, i zai tha lutuk. Yeah. I didn't hope to come Oh, oh. As we are a small community. I thank God. I couldn't control uh, my emotions. And I feel I'm closer to God. Yeah, that's very important. Pathian kan hnaih phah a ti a, chuan kan community te reuh te ah hianin hetiang em em ka thlen san ka beisei lo a ti a. So you are suffering with a bit the tonsillitis, right? Hmm. Yes, I have tonsil and I was sick for uh, 2 to 3 days. Eh, ni hnih ni thum vel dam loin tikhan harsatna tonsil avangin tuar chung chung khan hla sang lutuk i rawn sa leh nghal a, 4 Days Late is one of the hardest songs to sing um, but you did it, you sang well, the judges comments I think were pretty good, right? Yeah, so Elizabeth, we are so proud of you. Thank you. And I know that the people in Tripura are supporting you, right? You have many supporters, I think. Your videos are going viral. So I'm very proud of you. This is like my sister as well. So yes, I hope that you make it to the top 30. Thank you. Jail al sak mar tiro. Chuan he Assam atangin rong kala. Assam atangin azang ila tling cheu. Pahnih. Ani chun pakhatin naktu ka mi zai don. Ani chu e i zai tha ka lo te ma se nangma pumna te har sanai nei ti ro. Oh, zan khan noodles ka fa ka ka ngei rak no ka fingin. Zan kho wanin kan hnoma. Voitu kan hnom sa bo ka chau ngoi ngoi a tuin ka tak sa homa chawa. Chun ka lu na boka. Oh ni chu pumlam dik lo na in ro re ani chu boin chu a chau le chu ti chu chu khat tiang khu khanin la sa tu aki kha si san tlang ta ni mo i khan ni sa tlang ta ani chu e i zai tha ka tia be se ne te ne ma le pek zel tan. O beisei chu ka nei tho na chu Pathian thu thu an ta kha lai kha chu. Pathian thu thu ni se tiro chon i hemi tel china hianin i hlok pui ni sham nang ma a zir thar te nei em? Zofa lel te o ka thanga dungin hlok pui na tam tak ka nei a chun ka rol ka hung man thungin ka rol khomi ka sim tharon ta mo rol dang dang high note an no le chest chest voice ti dam head note ti dam ai tam tak kan suk suwa a kalom tak jane ka chang kang pui le ni ti chu chun judges ai comment an thungin improvement tam tak ka nei a keima kan sim thabo ni. Alo am te kan judge comment hi a kim chang thin sia ani chu Assam lam hi support te ro pa tha chem. O a support a tha tho ka sum hai baga chun ka rol le pai tam tak anuma anin call jinga ka chan chen mi ngai ven jinga kalom tak je ni. Ani chu e lawmawm lutuk e. Duhsak na sang ber ka hlan e chaw top 30 thleng turin. Awle ka lawm ta Lawm e. Awle hei Lucy Lalthanmawia chak chhuak a zai zo chiah mai a mawi takin hei ah Myanmar hi a buai mek a tunah hian in ti hian an rawn tel hram hram a lo awm khawp mai a tichuanin tikhan i zai zo ta a top 30 ah hian i rawn rawlh thlen thei ring em? Ka hria lo le Pathian thu thu ni mai. Pathian thu thu ni mai a ni a Pathian thu thu a ni a tichuanin lo invawrh tling chho ta la. Enge duhlian hla hi mi sak zel ang. A nih leh hemi Zofalel te hi insuihkhawm nan kan ti a i hre tawh a. Tah chuan zir chhuah i nei em tun kan competition ah hian? Aw kan kan zavai hian maw enge in ang khat vek ang khan hausa leh rethei bik ang pawh kha thliar lovin kan tel vek a eh kha kan kawm tlang vek a chuanin tam tak zir chhuah ka nei ni ka sawi cheng lo. Ani i haw chak tawh em inkhuai lung te leng tawh em? Leng ve tawh tho. Ni e aw a tawp ber nan hei Lucy hi kum 14 chauh la ni a fit nga leh in chis ruk bawr vel a ni tawh a tunah hianin a zaithiam em em mai bawk si a a hma khaw eng khawp mai a tichuan ani leh lo i lo lian nanga i lo upa chho zel dawn ta Love song nge chak ang Pathian hla? Pathian hla. A nih leh Lalpa rawngbâwl nân i nun hi pe tawp dawn tihna a ni maw? Dawn em? Ka la dam zel te chuan aw. Ni e, a ram leh felna hi zawr hmasak hi a tha e. Awle, kan lawm lutuk e.